journalist gudua hian atho pui rasmi ichu ngai zong ve in avoi khat muna atrangin ahmangai ngala anche na muna chuan sakhuana la lungrun party om ve in nei hmaa chen dun le 6 months chu andona sa theih viau maya nula hum sual dai tan chuan kho hoina turwang ve hle in nula si nip dau chu an mual pho zela gudua chuan ahmangai rasmi ichu adu zialan tir thin ma se sap anga nun tum rasmi ero chuan a uksak vak du lova gudua le rasmi te zin kong hi kan thlir ho don ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram shramang u gudua chu an boss pandia chuan mu in tun lai hian culture ven him tum party ten boruak an nei renga an chet vel na report ron petri nang che mi in an endu berti in afrila chutia anin kom lai chuan rasmi ipa visu chu ron kalin nam nun phung ven him du party president ania rasmi ipo chuan ron zui ve in reporter ro pui takni tum ania visnu chuan pandian hena chuan kan party chet vel na hi tv lama min chu sak thin ru kan nam chin dan le kan sa kho vong him du tute kan ni ziah hi pholan kan du kafanu podel hi lama journalist na training turin na kaldo na sinti in ashrila pandia chuan thataka lo changin rasmi chuan gudu chu alo khresa a delhi lama chuan na wanga zindun an tumta ani gudu atrian pa abbas le rasmi te chuan mi va interview tumin mangai na chungchanga mi pui ngai dan an la a mangai na hi apoimo mtia zona siamin thren khat chuan mangai na apoimo rualin sexy apoimo zo kan sa khodana in ngai zong kher lova in nei mai hi athazok ti in an changa gudu chuan rasmi chu peter pakhat kom tir ve in Peter chuan ka hriat chian lo mi pa ka chungte awangin kaneya ka pasal chuan zu lo he hle im pasal kanei fu lo khop mai nang chuan I hriat chian chi pasala neyang cheti in rasmi chu alo fuya rasmi ipon an sa khodan le kalphung vel chu tha ti vak bik lo ani gudu le rasmi chu in komin gudu chuan an sa khodana nupui nei mai chu a that lo na pakhat ma a hlalova kan nupui te an ni chuan kan hmangai chop ve mayang tiangai to in rasmi ero chuan in nei ma in hriat chiam phot chu thati zokin gudua hian rasmi hi arukin a hmangai to a rasmi pundu ve thovin rasmi hi sa pho anga nun du ang chi kha ani ve bok gudua te chungkwa chu ron langin an thanem viau maya pa ber chuan a fapa gudua le a u chu nupui nei ve to tura du in chungten nupui nei tura min tur to hi chuan kum alo tam to thina gudua chuan ka hmangai le ka du tak mei chia chi nupuya ka neyang kan nam le sa khodana nupui nei thlap thlap ka tum hleinem tia changin pa ber chuan amang an puya tunlai mi ho hian nupui pasalte hi in du dan danin in nei to a in tan thatur po in shalo tia hawin gudua hi asa khomi lo ang reng khop mai gudua le rasmi chu in mu in gudua chuan ka hmangain ka du che a chu wang chuan in nei to meyang miang ti in asoma rasmi po chuan ke pon ka hmangai che ni masela in nei tur chuan kala hrechiang lo mai che kanin hriat chen zual ma chu in nei ka du lo baka journalist lo tling tak kani ve photang min nei idu chuan sa pho angin in khata khosa ve photila ti chuan kanin nei donia ti in achanga gudu chuan kan khotero te a engtin nge in nei main in khata kan khosak theyang kan sa kho roi tu le ipa party tem min that du mayang ti in achanga rasmi chuan delhi lama na awangin kan zindon kha in khan ma in ni tam a om to lova kanin nei ma kan chen dun thei don chuan kan eyang che ti in ashrila gudu chuan rasmi chu adu ema wangin chen dun pui mai a hre big lo ani gudu abbas le rasmi te chuan an chen na khuwa chu sanin an zin chuaka gudu chuan rasmi hne na in nei ma chen dun idu awangin hotela thleng dun meyang o ti in rasmi chu ashrila
rasmi chuan hotela chuan pathum kan di don sia chu wang chuan in lu atur zong meng uti in achanga gudua po chuan lo rem ti in pakhat chu nupa ang chia lu adun antuma nupa la ni lo ma se nupa ang chuan in soin an har sat na chu in nei tu pa hne na an hril veka in nei tu pa chuan kan khua po hian kan nam dan an la war viau maya nupa ni lo in khada in chen dun chuan an that du mayang cheu ni masela nupa anga in chuan tuman in nei certificate an en sak lo wang cheu chu wang chuan in du chen in cheng theyang ti in alo hrila in lua man chu pe nga ling gudua le rasmi chu nupa ang chia khosakan tumta ani gudua le rasmi chu an thlenna in nei tu pi bersoni chu an ron endikin in nei thar an ni chu aring hlel dova rasmi ile gudua chu an chena mun zotin an changba nuaya wang chuan aring hlel zuala ni masela pa ber chuan lo soimoi zelin zana niya rasmi chu fai taka in bualin pasal nei thar ang chuan a oma an mudona gudua chuan stratu tumin rasmi chuan zana reito baka ka chawe mai ti in amut san daya gudua chuan a thiam dan ber thlemin rasmi ipo chuan in venna ipayam ti in azota gudua chuan paye ti in nupani ma hovin anin stratuta anzo fel nu chuan muhil ngalin atu zinga chuan gudua chuan azing tuam le a nupani ma chen dun chu tharyo hian hria in soni ikha na ron kai thova gudua chuan kong khar hon vatin soni chuan mamo engpo in nei chuan soi hre su oti in afrila gudua chuan mamo an nei hrilo thuwa changin rasmi chuan rongbol ka thiam mi lawania ti in afrila an pani chuan in hrechiang chhozelin nitin mangai takin anin englo thrina ko thlera te chuan nupa ang maya leng chuak thinin journalist ro pui takni tum rasmi ipon gudua chu a mangai to viau maya tukver honga anin stratuta wang chuan soni ikhan lo mu in an venga an boss ber pikoli ne na chuan a hrila kan nu patuak thar te khi nu pa an ang lo le me ti a complainin koli chuan endik atumbok soni chuan gudua te chu len chil le in rin hlel mel tak chuan thil chi hrang azota engti khan nge in nei ti a zotin rasmi le gudua chuan in ang lovin an changa soni chuan an then om te pun khomin rasmi le gudua chu nupa an ni lo an englo wanga cheng dun mai kan sa kho dan kala kho sa an ni hi ti in a hrila atuk jing lama thenom ho chuan no chu mai tumin an thu soi chu gudua chuan a lo hreveka no chu an ni lo nan lo in bu sai ve chu an tumbok atu kania veng chung nu le pa te chuan gudua te nupa chu no chu tumin an in an pana no chuan tumlai chuan gudua te chuan ruah mana danglo siamin an nu pathalak te chu an lo siam chopa nupa ang chia chuan khosa in kanin nei cham min ron lom pui dona ni moti in soni te chu an hrila rasmi chuan ladu tui tak ron semin soni chuan ring hlel viau ma se gudua le rasmi chu nupa an ngai pha ta ani gudua le rasmi chuan hun mang dun zelin a unau pa chuan a ron muwa an chen na ina chuan lutin gudua le rasmi in nei thalak lem chu a enna gudua chuan nupuya nei ani motia in ngai to in a chung te hril tur chuan a tlan ho hala rasmi chuan mel hriat lo mi pakhat aron kala engma soi lovin a hole ngal ti in gudua chu a hrila gudua chuan thil thlen dan chu hrethiam ngalin a chung te chuan nupui nei anga an ngai don ti chu a hrethiam ve bok gudua chung te chu ron kal trovin kan hriat lovin nga tinge nupui nei ti in gudua chu an zota gudua chuan chan dan vaksha lovin nupui nei ang chuan a om topa ni masela danang thlapa in nei an lamah bak ti chu in hreve in an no pangte chikua chuan an in ve na man bang chu a hmuwa gudua chuan danang thlapa nei to ang chuan soin a chungta bula chuan thudik a zepa rasmi nen chuan in nei thanga thangin rasmi pa visnu chu an va hmuwa an hriat lova in nei ang chuan soin aba chuan du le in nei non le mai sela ti in arota visnu chuan a teulo mai tia bengin in nei to te chu in nei non a thiang lo ti in a hrila gudua le rasmi chu cheng dun ringotin an chung te chuan in nei to anga an ngaya nupang chuan om ve topin aruka in nei that le chu an tum ani pandia chuan visnu chu ron komin ifanu le gudua anin nei ani moti in azota
Vishnu chuan ka fanu hian tlangwal ho sa po ni lo aneya chu wang chuan kan hmalo ka in thlan lo om tura hian hnama kan buai lowang ti in campaign nan amang deya gudu le rasmi chu danang thlapa in nei tir tumin pui thiam lem chu an ruaya pui thiam lem chu in nei tir tumin gudu le rasmi chu an lom chi alova ni masela Vishnu chuan ming thata du ema wangin pui thiam lem chu ruayin a in nei tira media ma chuan nupa an ni thu chu puangin gudu le rasmi chu danang thlapin an la in nei big lo ani Gudua chuan rasmi chu an in lama hruai ho in nupa ang chuan mi in an ngai veka ni masela pui thiam hma la in nei lovin gudua le rasmi chu an hlim thei lova nupa ang tak tak an la ni lova wang chuan pui thiam dik tak ma an chung te hriat lova aruka in nei that le chu an tum ve bok atu kaniya pi ber chuan gudua hne na ngati nge inu pui hi awa hlim lo mel ve ti in azota Gudua chuan kan in nei na vela a chaw ve ani iti in a changa gudua chuan rasmi hian rongbol engma ala thiam lo ani o ti in sakunta lai hne na chuan a hrila sakunta la I chuan kan zir chop don alom tia hne min an mo thar chu aduat viau maya gudua chuan a bas hne na pui thiam min lo zon la ming ho chopin kan in nei thatli anga yang danang thlapin kan la in nei bi khleinem ti in a hrila pui thiam pana aruk theyang bera in nei thatle chu an tum ani gudua te thu soi chu an no pang chiku a khan lo hrevekin gudua te chu an in nei lem lem ti a hria a gudua chu an ka khup nan cycle thar le sakin a lem lem anu pui nei chu boi thak ati ve khop mai gudua le rasmi chu tempula kalina ruka in nei le chu an tuma ni masela in nei hlei theilovin gudua chu a chung te chuan an hrethoya mi paler tak nu pui dang nei tum anga ngain rasmi chu an fuih ve a zanlama in pa tilom thiam la mei chedang amel san lo mayang cheti in a hrila rasmi chuan soi chak nga ma se ngoi topin gudua nen chuan danang thlapa in nei chuan tum le ta ani aba chuan gudua le rasmi chu minglem phuasakin tempul lama in nei thale tur chuan a hruaya rasmi ipon a mai khu tlatin an in nei dona Vishnu ate chu an ron thlenga gudua chu ron chibaing gudua chuan a o ati dang lama in thup taka in nei an tum lai chuan gudua le rasmi ite chu man chuani in Vishnu chu a thin rim viau maya gudua chuan an chunga thil thleng engkim chu hrilin danang thlapa an la in nei lo thu chu a chung te le rasmi chung te hriata apuanga Vishnu te chu thin rim ma se an fa te anin mangai viawa wang chuan soi buai du lovin rasmi le gudu te chu danang thlapin nupa an nita ani ole kan movie Biakdali chu zo stream lama cheng za somli pakwalakin a lei theya khongain min lo valei sak ve ta che